Chibai ule alu pancake ka siam dona alu hi gram zani ka mang dona alian ber dot tu hi ka mangang purun sen tam vak lo ka mang tel dona purun sen nor sin fian khat chi kem thing marcha fian te chan ve cornflour fian khat uluk dewin kan chaw polang tel fian ni ka tela alum ve deuh to tel po mei hi ania ma ka da a minute thuma tanga minute li kan chuangang aron sen ve deuh that thleng khan kan chuanga alu hi sin te te kan no awang khan amin har don lawa asir hi kem kem in hi la sen thet theta minute li don ka chuang to a phim khur dewin kan letang ake du ve lu tuka kan chi nanga minute thum amo minute li bor vel a sen deuh that thleng khan kan chuang le ang thain ti zong te ni chuan in lo siam ve don nia ka chinen min khir saka wangin kalome